or exercise 10D kan kai do na nga formula kan thiat to kan zia to zinga tang khan a modify na kan thiam to tho kai hi en non le lokela 1 plus cos 2x ka cos 2x atang ron kalania tin nge ni khai lama double chuan hin lama half zela 2 cos square nge sin square kan ti chuan plus a cos square x ani ka heta 2x ani chuan half chu 1x ta po hian 2 cos square 6x ani wangin a half chu 3x 2 cos square x by 2 2 cos square hi number lak lo mani se divide by thei tho nia 5x by 2 ni mai heta po x 1x chu 1x by 2 ni ang ka chuan ta hian minus ani wangin 1 minus cos 2x a chuan 2 sin square x chuan ta hian 2 sin square 8x to 4x ani mai dona x chu x by 2 khani le mai nga minus cos 3x te po 3x by 3x ani by 2 ti khan lo ni le mai chuan tan formula kha ang lo don tan a plus b chang ron kalani ma ro chu ti chau hin ka jek to mai a ya pi by 4 om khan plus x ani khan heta tan pi by 4 ka 1 ani ta 1 plus tan b chu tan x 1 minus tan a into tan b tan a tan pi by 4 chu 1 tan b chu tan x khala ni mai a hi minus ani ve tung hin thlang mai tan a minus b chang ron chawk pi by 4 tan pi by 4 1 ani wangin minus ani chon chung lama minus noi lama plus exercise 10 equation number 1 atanga ten karvera khan heng ho kan mang le dona chuan exercise ami chi ani lo angin example mi pon mai the question kan ti tom menga pathum chok angai lo chok chin don ni dang question a hian differentiate with respect to x ti zel mai ra differentiate with respect to x number 1 a huai angin ga da ngal mai ang huai chu cos inverse kan da chinanga chuan root over 1 plus cos 2x by 2 Equal bracket point da thei a solution ani nga lang ani maya dy by dx engor dy by dx anti man arrangement padanga y the solution cos inverse siam re mang differentiate to don chona har kwal dona 1 plus cos 2x so heta formula kan nei ka 2 cos square ma plus ani chuan heta 2x ani chuan lama square bula khana tem jok zel a half zel 1x ani mai 2 square le root in cancel anga lo lom tur chu cos inverse cos x ani to chuan kat le thei cos inverse le cos hi thailand khel lo pon kat thei nia x ani top maya y chu therefore dy by dx chu 1 ani mai tian za khan ta minus 0 se sin square te lo nianga nelama hian sin te polo mai the lo lo poni se cos su sin a chan tir le thei to ka tiang za kha mai tin 4x en lo ni se ta hian 2x ma lai 2x x out din se x by 2 ni mai ka the question pakhat chok le ang example lang do ni chu to mi him number 2 na y angin ka da ngal do nia cot inverse 1 plus cos cos ni tin se zo mai cos 2x by sin 2x na hi solution a chuan y solution ta tak zama chuan se tarang hi chan don zo kani chu y tel lo po kan du le lo ziak phot mai lo question ai vai kha ziak le second step ang do oni second siam rem leng poi differentiate ngal chi ni lo ni chung ni transformation man thei no na chung hi nge 2 cos square zo ani plus ta 2x ani wangin x ta hian 2 sin x cos x in da lenga 2 le 2 katanga chuan cot inverse heta cos pahnia pakhat le tamin kata cos by sin chu cos x by sin x chu cot x lo in kat lenga hei x so chuan dy by dx chu 1 lo ni le mai
kan chawk liang aram chuan zoom atangin tukram hi kan ti thei tura te pawh ngai phuat mai la tlak hle mai containment zone chu question number 3 chawk liang to ber nan tan inverse 2 tan x by 1 minus tan square x formula kha chian anga ni heng kan zir nual to kha 2 tan x by 1 plus tan square ti te 1 minus tan square by 1 plus tan square ti te kha sin 2x tan 2x cos 2x sec 2x zung kha in bel le ngai don mani kan first class ami kha kan second nge first class kha kan be le to kha hian ei formula chin thria sin 2x nge tan 2x minus ani kan tan 2x ani zo kha chuan lo kat le tan inverse tan 2x ani mai dy by dx chu khazong khani mai chuan nang mani lo chok don ni he la ya 3 ang do te poi alo mai theya 3x by 2 te pawh ngai mai thei ni heng lai hi 3x by 2 te pawh lo ni ma se differentiate har don lo you can exercise 10d question number 1 to 12 or 1 to 10 pot mai he hi lo chaw vekin tum don nia kan in chile zel don ni in chu tuklama ron submit thei turin ron thon thei turin chian lo nei chuan in lo zo thei kan thil zel don ni pot ule